Ngai thatu da song in zawa in chebele be kole ole tuntum kan video chuan me che pakhat India ram hon tu mek ma se a thlona chuan a tur thleng thei ta reng lawa bo tak mak chanchin kan en hawin kan clear haule dona video te abula changa atop thlengin milo thler sakin milo ngai thak sak le theu donia soita kangkhan he me che hian a suitcase te le a boarding pass te po chu ati fel vek to a ma se maktak main airport chu a thleng thei ta reng lo a hnuwa investigator tena an chhuizel dan chuan he me che hian a thil ti do zong da chu ti vekin helai a pian rama tanga mun hlataka hian engthil che ange alo ti thin ti te an hai lang zui don ta bok ani a chanchin kan soimek Nikita Verma hian apartment a thil engkim me chu ada fel thlaba ka a lekha bu te po chu a sepje ka zer hian a rem fel beka chu mai ba ka a thil ti tur te chu a hun taka a ti thenan lekha zek chok vekin a thil ti to le lati le tur te chu a thliar sang vek boka chu mai ni lavin Nikita hian a zena tur ticket te kha azin ma kar khatla oma khan lo print fil vek to in ado kan po do a fil takin a thlep boka tin Nikita hian zin rei po atum lem lo hle ni na lang alan dan chuan cholkar ni emo cholkar thum emo vel lekhi zin atum lawa India rama hian kum thum don chu a hong to lo bok ani ome te chuan hetia Nikita in an in lama hona tum chan po hi anu ina a changun em wang ni in anu chuan ni tin mai hian ingtika nge alo hondon ti tile anna atangin chol ala theilo emni ti zona te chu ronso jeng chenin arang theyang bera chol so lawa turin le anin hmulo re to ema wanga anin lama chuan afanu Nikita chu hongwa turin acha ring thin alo ni a chungti awang chuan Nikita chuan anu thu chu zomin India ram lama chuan hon atumta ani te chuan hetia anu nena anin biak nu a hian travel agent pakhat Sunnyvale antikal tlangin Nikita chuan a flight ticket chu leita vatin ticket man tlom thei ang ber a le nge a hemi hnu a hian Nikita chuan apa hnena a thlona chuan a tur chu a chhuwa hun tur te le a thlen hun tur omang te chu vashil vekin anna thona lama po chol chu adil boka chuta an ho tu te po chuan Nikita chol dilna chu phal takin an lo pom sak nge ani te chuan a jin chhuwa ma hian Nikita chuan a in chung da chu da fil vekin a bil pek tur song te po chu automatica in pevek thei tur hian ada veka chu mai ba ka apang par khoi te po chu tuite pelok vekin a suitcase navy blue rong chu a chwa dona alak mai thei tur hian a kong khar bula chuan ada lok sa dem to boka chuta a suitcase a chuan Nikita chuan Indian thomno a ha kha tak tak te chu da hlumin a document poimo song ada na file po chu ada til boka chu mai ba ka Nikita chuan thona chunga a thil ma mo tur a ken na bek lian bak lo chu nei bokin chu bek ero chu abula ada ve reng thunga hei ba ka hian Nikita hian India rama hetia a hon tum hi mi a shil tlemin anna thona a thian project a khoi puite pahni chau chon an sia a anni po hian an sia chan chu an project khoi lai mek chu a zin hlan po a lo khoi chon zom zel tura a shil wang ani a anni pahni ba ka hian a thenom nu mina in India rama a hongdon ti hi shebukin ani hi Nikita nen hian anin komnga ema an seilena culture ain ana wangtele technology industry a an thobe be awang te hian an ti do zongte ain angin anin komnga ema ti chuan hetia Nikita e India ram lama zin tura a kaldon tum hian minai chuan Nikita hna chuan a plan de chu tui alo pek sak tur thole a mailbox te alo chek sak tur thote a shilta a chu vele Nikita po chuan lom thote shilpa chuan apartment cha bisper chu a pek nuwa a in chunga chuan alo zui ta ngala amai ro chu minai chuan Nikita kalma tlai lama chuan a in kong khar phena tang chuan thom zoi tak pen thom te tui in her hongri te chu a sia a ma se chung da chu ni danga a thom shat ang thin tho ani awangin han ngai thatlo na po anei san lawa chu mai ba ka a then omno Nikita chu a in chunga a then de shoi lut wak waka kom then angkha ani lem lo ni ti le mania omnom ti mi ani ti chu a hrichang ema hei ba ka hian mi nei sezel dana chuan midang te ne na Nikita e anin hu khom top na ber chu kar ni kalta a dosa an zorna dora
chun chu an ei ho kha ani thu asui bok ani amai ro chu soita kang khan Nikita chu India rama a honi tura chuan thom ani thi ta reng lo maya aina changa airport kal tura a chuak thom te holwaya a suitcase anor thom te le elevatora a chong thom de chu hria tur om ta reng lawa hei wang hian chumi ni vek chhun bela chuan minai chuan Nikita kong khar chu vakik tar ngutin Nikita chu a thaut lai dewanga ala man lo deu ani chu a ring maya mase Nikita chuan minai kong ka kik te chu a chang the reng si lo amai ro chu minai chuan thil thalo tak a thlen chu ringbik chong lawin akal san zui vele mai boka chuti lai mekin Nikita in Hyderabad a thlen hun tur nia a soya a thlen thelo ta ka wang khan airport a lo ngak reng tu apa chuan a fanu chuan flight lama boina aneyanga alo la thleng thelo ani chu alo ring maya a chan chu international flight te hi an delay le thut thin wang ani bera amai ro chu apa chuan a fanu chu hunrei taka tanga abiak thei to box silo awangin airlines lam chu awa betar ngut maya chuta chuan Nikita chuan ticket chu lavek ma se India ramakal tura thlona chuan a chong lo shim shimani ti chu an che theita a chumi ni wang chuan Nikita pa chuan a fanu in lo ana a then omnu mi nai chu wa betar ngutin thil om dan te awaso te ta a chuta chuan mi nai chuan Nikita chu a hmu bik lo thu ti le a message ba ka a call te chu a chan thei bik lo thu te alo soita ani de chuan atu ka Nikita apartment a chuan mi nai chu a cha bisper ni nian chuan bolu taringotin Nikita in chu ani dan tur ang tak hian ponama tang chuan alo in kal thlapa de chuan hetia in chung hanlu chuan alo re in engthil fel lo ma motor chu om lo boka chu mai ni lovin in chung hanlu chuan Nikita in Sunday pianga a chechin sandal o gym chu lo lanam vengin a kong khar pula a suitcase ada chu alo la omreng ba ka a passport le a boarding pass te po chu dokana thataka thlein alo omvek boka mase a wallet le a phone ti ro chu motor omlo thung amai ro chu chung thila te chuan thil mak le fel lo po chu om chang ho lawa a chan chu a chauka te chu alo la injem filin a khum te po chu a in siam fel thlap ba ka a na thona laptop te chu alo la in charge nge a tin thu thleng le dokan te po chu a in huna tur dik taka an lo la omvek boka wangin miswal lu ruk na tur om ang po chu om lo bok ani eiba ka hian Nikita chena apartment building a hian security camera om vek awangin an chena building property manager chuan CCTV a in fiana chuan Nikita chu an ina tanga a chuak lai chu alang mia lawa tin garasa alut lai po chu alan lo ba ka elevatora alut lai te po chu engma om lo boka chuti rol chuan building lobby a an CCTV da atanga alan danin Nikita chu India rama thloho atum mani a khan a building chunga alut lai che chu alanga mase a chuak le lai chu pakhat ma motor om lo thung bok ani de chuan chu tiang thil te ani ta ka bang chuan chumini vek chuan police chu ko ngal ni in police officer te an lo thlen hnu a hian thil om dan de chu an indik bek ba ka Nikita chu mi bo angin an zong zui ta ngala mase abo nge ni ti fin fian tor engma an nei lo thung a chan chu a in chung a chho san lai de chu engma a om bok zira awangin police tan po hanzon chan ngai na po chu awang hle maya in a in chunga a lu hnu khan a chok lai kha motor om lo ba ka a in chunga po khan midang tu ma kha an lut ni in alang lo boka chu mai ni lovin in how thom emo thil fel lo thleng te po chu a om mia lo ba ka a security alarm te po kha a ribok hek lawa heta alan dan bera chuan Nikita kha a in chunga tangin chin hriat lovin abo top tina ni a chutia Nikita Verma e abo taringot mai chu ama hri chiang tu te chuan rin ngeina po chu an hri lo em ema a chan po Nikita hian a thil ti tur te hi ngun taka a ngei to hnuwa chu ati thina ni ti le a hun taka a thil ti tur te ati thina ni ti te chu an hri chiangin ani tin hun a man dana hian ro mana fel tak siam thin mi ni in a thil lo ro man lok to chu a bo pel ngai lo bok ani ti le ama le ama chu a in control ni hle ni ti chu an hri chiang em ema ma se chu te chong po chon mak tak mai in ama in nge tang hian abo thut mai se engthil che ange thlenganga aro manate a chiar lok pha vek na chan chu enge ni ta ang ti chu police ril ro zona lian ber anita ani
hemi ni wang hian police chuan ngun le zawalin amimal chanchin te chu an chui ta char chara chota alandana chuan Varma chungkwa hian Rahul Bhatia an ti chu ami khwalo hle ni in an cheta a chota an chui zelna a alandana chuan Nikita nen hian thian in ko ngai tak le in hnai tak tia soitor chu an ni lem na in anin hriat na ero chu arei ve to hle lo ni a tin Varma chungkwa le Bhatia chungkwa te hi hun rei lo te chung chu Hyderabad a hian lo in thenom to thinin anin son to hnuwa po hian WhatsApp mangte in an le in bi ve fo thina chunga te chuan anin thenom lai chanchin te chu soi chuak thinin anin kon fo maya tin Rahul te chungkwa hi chungkwa pa ngai ve tak ni in chungkwa zom tak an i ba ka Rahul po hi lekha thiam tak ni in United States a hian ain beng bel to ngi a amai ro chu hetiang mi pa chungkwa zom tak atanga ron chuak le lekha thiam tak ani chung po hian Nikitai ero chuan Rahul hi bialpa anga ain ngai lo ba ka Rahulan aron biak ve chang po hian polai takin alo chang mai zela ma se Nikita in abe thawak lo chung po hian Rahul chuan Nikita chu abengun thinin a chena khwa po hian kumkha chungin voi thum ngot mai awakal ngi a ma se hetia akal chan Rahulana asoidana ero chuan anna thona wangle a thente a modu wang ani tho asoi thunga chote rol chuan henga te hian Rahul chuan Nikita chu lo bize thinin achang phei chuan a thente kal tlang te po in alo bibok thin ani ome ma se chutia abiak thina te po chu Nikita ero chuan alo chan that wak ngai lo ba ka len chwa puya a somna te po chu chuan lam hote te mangin alo hno sak zel thina chutia Nikita in a somna te an hial thin chung po chuan Rahul chuan Nikita chu engtin ma chu ati zom zui lem te chong lo ani ma se Rahul chuan Nikita chu atik sing thinin akalna tele athil ti te azo thin ba ka athil ti le tur te thleng chuan zo chu a ching hle maya chu mai ba ka Nikita len chhuana te hian lo in lan be le thut thut thinin Nikita in tu ma hnena akalna tur a hril lo lai te po hian akalna tura te chuan Rahul chuan alo om khalwang to zela ma se Nikita chuan Rahul chu a thian te bula hian misol takle mi zui ruk ching ani thu hi asui ngai ho lo thunga ma se tum kha chu a thian te bula chuan Rahulan engtik lai po a angai ven reng thu hi asoi chuak to ngi ani te chuan police na an chui zelna atanga alandanin Nikita flight ma ni la om tia khan Rahul chu Nikita omna mun Fremont a ro thleng to in Oakland airport a car a hon nuwa freeway bulloka mid-range hotel a thlenga ni ti hriat ani a ma se he thil hi a hnuwa Rahulan police nena a soile dana chuan Nikita chu India rama a hon ma ngeya nan man sham atum thole text message te po athon thode asoya ma se Nikita chu a boi ma wangin amani na anin hmun hun tur chu anei thelo ani mela Rahul chuan engteng pu in so ma se Nikita chuan a chhana duang chu a pe thelo ani ome te chuan a soile zel danin chutia Nikita e a hmu the tak silawa chuan chumini ni leng chuan a hotel room a om thole atuka Seattle lama ale le ngal dei thu asoi boka ma se investigator te chuan Rahul thu soi te chu adik fam kim lo ni de chu an che chok le tatlat mai a chan chu khamizan Nikita in India ramlama thlo cho atum ma che sana khan Rahul phone location chu Nikita apartment building a om ti le a phone location an shat ma sakna phe chuan Nikita chena apartment building atanga block ni vel hla omin ahnu loka Nikita chena apartment underground parking lota a phone location chu mu ani boka chu mai ba ka underground parking lot lo na chuan CCTV pakhat omin chuta CCTV chuan Rahulana car ho ang che che car lo in pak thla chu lo la fo in chu car chu apartment a chuan zandar somle mini somthum pasaria aron loti alanga ma se car chhuak le lam chu CCTV chuan ala photo lo thung tin Nikita chena apartment a hian apartment a lu chuak te ming zena hmun hi omla owangin apartment a cheng te emo ron tlo tu te emo te hian underground a parking lot atang hian andu na lam an pan top thei ba ka step atangin emo elevator atangin emo an kal top theya chuti rwal chuan apartment building hall waya CCTV om ero chu achiat na rei to hlia heta apartment lo tu te hian management lama voi tam tak an complain to thin alo ni a
mase engma boy soina chu ala om thei chong lo alo ni heti lai me khian Rahul chu thu an zo fian non le na a athu seima sakte kha ala so sun do lo hle maya mase Nikitai apartment a akal ngei thui ro chu apom ta thunga chu ti rwal chon chu ta akal na chan ero chu Nikitai thana lekha thon da atum bang chu ani thole akar tang po chwa po chwa lo thu asoile a mase investigator da chuan engle khathon ma an hmulo ba ka karpon lama tang po chuan eng fingerprint ma chu an hmulo tlat maya heti lai me khian mi na e Nikitai ne na room in chen om maya omle Nikitai chen no ni bok khan atira kha chuan Nikitai bo sana khan aroma thom dang lam deule thil pa ngai lo engma shet lo thu asoi khani a mase an apartment building a Rahula a local hun lai velte a shet ta ka kha chuan thil engemaw shet chaw ani le ta hlo maya chuta chuan mina I chuan Rahula an building a om hun lai vel tur om anga khan Nikitai room atang chuan thom ridot mase zoi taksi a shet thu soin chung thom a shet atanga darkar khatnu vela chuan washing machine in on thom le chu thom chu Nikita in chumdanga machine a man thin ai rei dei a in on thu le zan lamdar khat vel thleng washing machine chu a in on thu soya te chuan atira kha chuan Nikita chuan a zen ma in a thom hnobal engemaw a suhwai ani kha aring maya mase thil omdan te a han hria chen tak de hnu khan arin angot kha chu thil omdan ani chu aring to talo alo ni tin atira khan mina I khan a thom hria te kha police ne na han soi chi po kha ni in asilawa mase Rahul ming alo lan ve ta ka khan le Nikita in mi hlo zong le an bula om nuam ati lo zong te an omem ti zo na alo om ta ka khan mina I chuan thil hria chhuani le in chuta chuan Nikita ina text message a thon chhoa somlo mi khwal alo in lan thu tia text message a thon tho chu a seile ta boka mase chumi tuma iro chuan Rahul chu Nikitai apartment chung ema chuan ala lut lo thung ani ti chuan forensic team te chuan garage te step te le bol ho bom te thleng chuan an en fia ta beka mase engthil poimo ma chu an lam hu thei si lo chuti rwal chuan thil thlen da nia rin hlel om tak tak chu ala om tam bok si in Rahul khan Nikitai ne na thana lekha da tur che in a chen apartment a khan afakal ang khan ain sei khani a mase Rahul chuak le lai chu motor om to lo thung hei ba ka hian police chuan hetiang anga rong motor om si lo le engnu mama motor om chong si lo a hian rong te chu mi te shet lawa thoruk le phumbo mak alo ni dei to thin ti chu an chi chiang hle boka chumi ni wang chuan Nikitai apartment kha police te khan voi khat endik to ma se search warrant an nei hnuwa a hmasa a an endik aya na sa jok le akim changzokin an enfia le ta a hemi chuma hi chuan forensic team te ne na chiang jok le thale zo zoka enfia bikin Nikitai apartment chu a fil fai hle ani ti le thil te chu om na tur hmun dik taka om bek ani ti chu a hriat hle maya mase ngun thluk le zola mithiam tak tak te na an han en ta ka chuan thil fil tok lo chu an hmuta cheu mai chuta chuan thomna sukna a tuipoi chhuana paipa thil engemaw tang chu hmu in chu thil tang chu shui rong var ani ti le chu shui chu Nikitai apartment a toilet om te nen chuan ain ang lo ani ti chu an cheta a chu mai ba ka Nikita in a phone a thla alo lak a thian te a thon a kar khat malami mi a kha Nikitai chuan a khum chu floral patan comfortera lo pha vekin moi takin a siama maze chu a khum pha chu a bode ni ti le Nikitai zin bek te le a chapal te kha a kongka bula thatakin lo la om vek ma se a beding le a phone ba ka a khum pha te chu a bo vek ni ti chu an cheta a heta alanda na chuan chung thil bo te chu khoya emo an pai dei ani lo po in an la tel dei ani melta ani te chuan a hnuwa investigator te chuan Nikitai digital thil te chu enfial in chuta chuan a Apple ID te po an nei thei ta boka a phone kha chu bo ma se a cloud backup atang chuan thil tam tak chu hmu thei ni in voice message then khate text message te le thil tam tak Nikita ina midangin hmuchuak mi alo se ati tur thil te po chu an hmuchuak ta beka heba ka hian police chuan digital analysis mangin na sele zwala na thokin chuta tang chuan Nikita ina phone a reminder ada haute a thil leitur a che an tele a meeting na thin khat audio a ada te chu an hmuta a chuta audio file pakhat chu ming nei lo ni in
second som ni vel le ka thui voice message an nge nge a ti chuan chu voice message a chuan Rahul o nge me chuan chiang tak le fia tak ma se thu pe o tak mai hian kum khwa in min pe hel the reng in ringem ni midang te hmu la ya min ti sak le ni chuan a le le chu ana to via wang ti hi alo ni a heta Rahul atong comeback hi engma thom dang sia tur om lo boka te chuan Rahul atong kam chu apa nga yen Nikita chu an khum lo ni ti le a thin rim na te po chu atilang bak lem lo ni in alanga ma se athu sei du chu chiang tak le fia takin a sei top ti na ni chu hemi hnu a hian Nikita chuan Rahul voice message chu adona tanga reilo te a phone atang chuan a delete ngal ta thoya ma se chu a thil delete chu a cloud backup a hian alo la om hlo alo ni heiba ka hian Nikita hian Rahul hi a chang let lo mai ni lovin Rahul po kha wa ho po kha atum be lo ni in alang boka ayenga po chuni se Nikita hian Rahul voice message te a delete de na chan hi eng thil nge ni ta angle in hetiang ang hian alo tong khumani po in police ne na po kal ni se evidence thatak ani mai om sia ma se Nikita hian Rahul hi a hlau em niang nge nia Rahul ne na inhnim ne na nei shim hi adu lo ani mai zo kang le hian thlir zel don ti ang te chuan investigator te chuan Rahul phone record chu endik vel in Rahul an Nikita bo sana awmna asoi vel te kha adik lo ani ti chu shevek to ma se Rahul phone te chu an endik ta ka chuan akal na hmun te chu chiang zokin an shele theta a chota a phone location record atanga alanda na chuan Nikita bo sana khan Rahul chuan a phone location te kha off tum via ma se awmna te chu a hria thei tak tho wang khan Rahul chu Nikita chena apartment building a khan darkar thum chong awmani ti hmu chhoni in chuti hun lai chuan Rahul chuan public wifi a connect ani ti le chuta a connect na signal po chu Nikita chena building lobby atangin an nge nge a chu mai ba ka investigator te chuan Rahul kar ho kha Nikita apartment building bolloka CCTV anda in atuk jinglama khan athla lo la fuin chu Rahul an si tel alet le hun police thena asoya changa darkar som police nu an nge nge a chumi wan chuan Rahul an Nikita I bo sana awmna asoi te kha adik lo vikani ti le asoi lo dan ang vek khan awmani ti te chu an sheta a heta alanda na hian Rahul hian police te chu an nu china ti boi turin do ta shil char ani ti chu police chuan an hre chiang thle maya ma se chutia police na evidence thatak an nei to chung po chuan Rahul chuan eng thu ma chu ala soi fia du chong lo mai ni lovin Nikita hne na voice message athon te po kha a soi fia du lo ba ka Nikita apartment building a phone location an chui thlen te le a car ho license plate te CCTV na alo lak fu chung changa te po chuan eng thilma in soi fia na ala nei lo bok ani amai ro chu hetiang ang case wrong motor ombok si lo le thushe tu ombok si lo na hi chuan thil dang lam hlek khote hian thui takin hnu china a chan pui thea tin hetiang ang thila hi chuan mi puinol puitena an rin lo na hmuna hian thuruk tam tak mo chwa tur hi alo umle hlo thina ma se Nikita apartment atang chuan evidence tam tak kha mu chwakin voice message ba ka Rahulan awmna niya asoya umlo ani ti fin fiana ti po kha police chuan nei vek to ma se investigator te chuan thilpui mo ber chu anla sha theitlat lo maya chu thil chu Nikita Verma e abyak lang theitak lo nuwa khan Nikita Verma chunga khan eng thil che nge thlengang ti chu ni a chu thil she tur chuan police chuan nasale zwala nu an chui chu alangai ba ka fin fiana thazok an zon mo chu alangai bok ani le chuan Nikita chena apartment complex a hian basement area lian vak lo pakhat storage atana an man thin chu omin chu hmuna chuan lokar lian vak lo a om chewa chung lokar te chu apartment lo to te chuan ta bik theu nein chuta chuan an thlasik thom hno lian tak tak tele an zin bek te ba ka an suitcase man lo te ta thatnan an hmang ta thina te chuan chulai hmun chu investigator te chuan rin helna an nei deuh hleka wangin enfia an di leta a chan chu Nikita Bozan Khan alukar kha apartment digital record a alanda na chuan ain hong ti hmu chhuani in ahma khan tu ma in building a chuan local room omani ti police hi an chelo ba ka Rahulangi po khan asoi ri chin mia lo bok alo ni a te chuan hetia police na
Nikitei luka room chung an han en fia hian thil om manglavin alo fai hle maya mase crime scene ngun taka endik thin tim ti tan chuan chutiang anga langfai rongo chu fai an lo ti ve holo mai chu luka room chunga chuan bolhlo bom lian ve tak pakhat hi lo amin lokar chung an endik na a blitz manga ti faina hnu ma an hmu boka chu mai ba ka rubber glove chu hmutil ni bokin chu glove a ko zung tang ro na lai vela ti chuan thildum engemaw chu alo kai nuaya tin iPhone protector ke themte po chu lokar chung bangkil han en thoka mo ngal mai thelo na la ya chuan mu ani to boka te chuan chung an thil mu te chu endik le to bekin chuta chuan Nikitei fingerprint le athisen tlem alo kai ni ti chu mu ani ta a heta an thil mu chhuat thar hi Nikitei ruang le a phone te chu ni em lo ma se no chui tu ti tan ero chuan fin fiana thatak chu ani to tho tho ani te chuan investigator te chuan basement chu thil thlen na hmuna chuan ring ta ngalin building third floor atanga mi tu ma hmulawa ruang lak chhuai chuan basement atanga lak chhuah chu a ol samde jok don ani ti chu an shele ta zel boka achan chu basement kong kharlam hoizong hian CCTV pakhat ma lo om belavin basement corridor ate chuan veng tu an om lo ba ka chumi floor pumpui mai chu inlo to tena an thil man to lo an da na hun ani wang ani a te chuan chung te awang chuan investigator te chuan zona pakhat nei bel in chu thil chu Nikitei ruang kha apartment building atanga lak chhuwa ani taksi chuan khoya nge awm ta kang te chu ni a chumi wang chuan investigator te chuan Nikitei botu ka Rahul kalna vel te chu cheng zokin an chui thale ta ani ti chuan heta an chui zel na hian Rahul kalna te chu wane thlak taka hre thei ta hlobin age station tlo ti le kongpuya traffic system ina a license plate thla alo lak fu te chu an nei theta a ma se Rahul kha ain suyang khan se tola chuan alo let le ho lo mai chumini chuan Rahul chu khochak lama kalin Sanjos Daya industrial zone akala chulai hmuna chuan mi cheng chu tlem bia ma se warehouse lian tak tak te construction thil ti le ramruak tam tak omna hmun an nge a heba ka hian jingkar hma taka khan kongpui bul gas station a CCTV pakhatin Rahul thla chu lo la fol in chuta chuan tui che ale nuwa ale na man chu poisa fain a pe ani ti le a hmai te chu alukhuma kho deuh tlatin man hmo takin dora tang chuan a chhok le ani ti alanga tin times te matanga alan zel dan chuan Rahul chu chulai hmuna chuan darkar ni don lai oma chumi hnuwa highway poli in marlam zong in atlan li a hetia atlan le na lama hian CCTV chu om to lovin are ta bong bonga henglai hmun vela hian mi tam tak ta chuan an bol hlo nei lian tham tak tak ta chu manchoya an pai du la awangin an bol hlo te chu an lo pai mai thina heta hian police tan po chu tiang ang hmuna rong han zon chu thil ol ai tak ani om la ve achan chu chulai hmun chu lung le le hmun zau tak bol hlo le thil top tak tak om khom na hmun ani wang ani a ma se investigator te chuan chulai hmuna chuan abik taka ruang zong tora an chen ui fing tak chu hruain chung ui te chu khol tha tak tak ti ayan chutiang hmuna chuan ruang zong tu atan chuan an that zok wang ani a te chuan ni thum zet an zon hnuwa ui pakhat chu retaining wall bula le rol rem lo deuh laia chuan ating tatlak mai chu vele chulai le chu investigator te chuan lai ta ngalin chuta le an le zel na chuan plastic a in tuam chu lai thlengin chumi chunga chuan comforter pakhat flower patan chu an hmuta a chu comforter chu Nikitei ina tanga bo ang che che kha alon nge a te chuan a to bera chu comforter chunga chuan mi zong zong ina an rin ang ni lo sham se an ti le an hmu she em ma se hmu ngei tuma an zon ngor em Nikitei ruan chu alo tareng maya an rong hmu chwa chu cheto hle ma se tungi ani ti chu chiang taka hria thei tho ni in ADN te an test nuwa chuan Nikitei varmai ro nge ani ti chu an fin fia theita a chutiang chuan a chung ti le mitam takten aladam chung nge ya mole an be se na te chu chhezui ta bekin Nikita varmai ruang chu leidaya zal alo ni reng to maya tin Nikitei varmai thatu hian engwangin nge a tha tak mai le hetia arwang te a thoruk dana hian Nikitei chu mi de zon hmu adu to lo ani ti hi a hriat ba ka ani lo po in are the ang ber Nikitei ruang hi
police te le achung te hian muchuak to lo se ati ani hmel hle bawk ani ti chuan Rahul Khan evidence ang ang te chu a thei pato pin ti chiat vek kha lo tum be ma se thil om dan de chu lo lang chuak to zelin thil thlen dan tur nia rin thil tam tak chu a hriat thei ta boka tin khatia Rahul an Nikita e atha arwang te a thoruk zo hnuwa khan an ina le lein achung te le a thian ti bula po khan thil engma thlenglo ang khan alo om mi a anun phungpa nga in anun a man chun zom char char ti na ni chu te chuan police Rahul te ina an bakal khan Rahul Khan eng thu ma kha asoi du mi alawa ma se chutia ngoi renga awm na chuan rei a dei lo hle thung atira kha chuan Rahulan legal attorney la in chu attorney kal chang chuan police nen po chuan ani be char chara chu mai ba ka Nikite chunga thil thleng kha engma a hriat lo thole a inrol ve lo thu kha soi char charin thil thlen nai po khan se dala awm thole police ne na chuan ama chu chui to lo turin ati boka ma se Rahul thu soi te chu adik lo ani ti kha chui chhole ni in Rahul kar ho atang khan thil poimo tam tak kha an mu chuak ta bok ani kha te chuan Nikitai apartment na carpet them an mu po kha Rahul kar ho khan mu le ni in car passenger seat a samdum se tak an mu po kha Nikitai sam ngai ni ti chu an fin fi ba ka Nikitai tuam na na an man ang tak plastic roll te po kha aina chuan mu chho ani a te chuan chu tiang ang fin fi na song song te om tak no chuan Rahul chuan right to remain silent chu mangzui lo thei talavin mai chana nge thu zo fiana aneta a ma se Rahul thu sei te chu an zo na tam tak nei te chana ai chuan zo na dang nei bel tir tu mai chaw ani sok si Rahul chuan Nikitai bo sana khan Nikitai motor chuan apartment a chuan akal ngei thu asoya ma se wa bizoi tur chawa akal thole chu po Nikita in akol a chan tha dolo awangte in hmu puya a somna a hnol thina wangti khan Nikitai chuan ati za hle thute asoya tin Nikitai chuan tongkam tha po a abyak ngai lo thole za lo taka abyak thin thute asoi te bok ani e ba ka hian Rahul suizel dana chuan Nikitai chuan Rahul chu mi zui ruk ching tia asoi thole police ne na a report tur thote po asoi bok ni na soya te chuan chumi awan chuan a thin rim thutin Nikitai chu na lo te a anam thole chuta atluk na chuan alu chu khoya emo atau thu soin achunga thil thleng te po kha ati lui ani lo thole atum reng wanga ti ani lo thute asoi te bok ani ma se chuta athu soi te le investigator tena until che chho dan chu ein ang tatlat lo mai chuta chuan Rahul Khan Nikitai ruang kha besit manga atwam dan te a phum dan te a electronic device ati chia sak vek dan te le lokara blitzman na nu ma aom dan te ba ka rubber glove an mu dan te kha pakhat ma asoi fi ave lo tlat maya chu mai ba ka Rahulan thil thlen hun lai nia asoi le cell phone signal to wara tanga aom na lo lang te chu ain mil mi alawa tin Rahul Khan Nikitai ina khan aom rei lo thu kha asoi kha nia ma se achet na song song ti file vek tur kha chuan darkar ni tal amamo box se ti chu acheng hle boka chu mai ba ka Rahul Khan Nikitai apartment akal khan engman roma aken lo thu asoi kha nia ma se investigator ten akar ho chunga an mu plastic roll le Nikitai tuam nana an man kha ain ang che bok ani kha chu mai ba ka lokara rubber glove an mu khan Rahul DNA chu model ni in akar ho hnunglama po khan ammonia manahnu an hotel boka heta alandana hi chuan Rahul Khan akar ho po kha T5 atum be hle ani email ta bok ani amai ro chu chu tianga evidence thatak om to chung po chuan Rahul chuan engma thil chiangin ala soidu tat lo maya tin Nikitai ruang kha ada sun ngei tho chu apumna a ma se a hlo thon ema wangle aril ru amang vek awanga tingena a hria tola awangin khatianga chetamai kha ani thu kha asoile tlat maya tin athu soile torte chu ngun taken angai to lok vekani ti hria tak hian zona ti tam thei tur ang thil reng reng chu asoi du mi alawa chu mai ba ka Nikitai ruang kha engwanga mi te kalzen zen lo na hmuna lo om dei nge ani ti kha asoi du lo bok ani te chuan prosecutor chuan Rahulan athin rim thu ta wanga Nikitai atha pal thu asoi chu oi lo hle maya Nikitai atha hnuwa anhu ma ati fil le vek dan te basement fight taka akal san dan te le
arwang po mi te kal zen zen lo na hmuna a phum bo dei dana khan thinrim thuta thil ti the chu ani lo thole ro hmana fel tak ne na ti nge ani tho seita a chumi wan chuan rahul chu first degree murder case or ti ni in chuta case an file na chuan an pahni in she dan ti po chu an chek chhuak ta ani rahul hi nikitai tan chuan ami khwal lo hle maya anni pahni ba ka hian anno le pa ti po anin me she thain chian thatak an ni nge a ma se alang lo lama chuan rahul chuan anno le pa te injin ton na le an culture ain anawanga anin chian thatna an siam de chu alo ti chhebek mai se nikitai adu na tele adu dan tela chu alo ngai thatu te dan chuan engma lo mai ni in a thin lung taka adu na ai ma chuan in a chena lam ang zok ma boka tin rahul khan athil ti swala ti khan voi khat ma ain cher tu kha a soilo ba ka ngai dam po kha adil mi alawa chu mai ni lovin thil thlen dan dik tak te po kha ala soi chun zom du lo zel boka ma se investigator ten evidence tam tak an mo chho atang te le phone record an ena tang ti khan thil thlen dan tur om ang te chu an ngai ro thiam thei vek to thowa chumi ban chuan rahul thu soile soilawa chuan thil engma chu ain ngat thui to lem lo ani te chuan rahul case trial ni nia chuan court room chu are in angoi hle maya rahul betia chu defense table a chuan thu in a hmel atang chuan enge angai to ang ti po a hria thelo ba ka amalam en chunga thungoi reng rengatin nikite chungte court room a lo om ve ti po chu voi khate po amel do mi alo bok ani ome te chuan varma chungkwa ti po hi Hyderabad atangin an fanu ngai to tur le thilom dan te enfila rahul trial en ve tur hian an ron kal ve boka nikitai pa upo ve to tak chu lunga email tak hian courtroom chunga chuan thuin abula chuan anupui po athu ve boka anupui chuan cream rong thomhno in bilin a hmela chuan ril ro mang an na bak engthil dangi angai to ang ti po hria thelo khophian oma an pahnih hian rahul case trial en tur hian ni tin hian kalve ze in tlarma sabira hian an thu thena chuta chuan prosecutor ina case chungchanga athu seitele an evidence mo chwa an soilai te chu ngun takin an lo ngai thachin ani te chuan rahul case trial chuan cholkar thumlai mai o in prosecutor chuan rahulan nikita ye athana chan chu ati palwangte thilshia thiam lo awma wangte le sa khwana wangte ani lo thosoin rahulan nikita ye atha chan ber chu nikita ikha a chil awangle adu dana omtura adu wangte athu hnoya omtura adu wangte le athu soya piang zom tura adu wangte ani thosoya mase nikita en rahula alo hnial ta ka wangle athu hnoi om chu alo du tak mi asil awangin rahula thindim chuan nikita chu athata ni in asoita bok ani hengba ka hian rahula khan nikita kha ro hmana thadak nena thatin evidence om thei ang te po ati chiat ba ka arwang ngei po kha mi tena an hmo theilok lo na tur hmuna a phum bo dei thu asoi boka mase rahula defense attorney ve thung chuan rahula nikita e atha chan kha chu aril rolama achian lo awangle a thindim thu dawanga a thil ti palni in asoi ve tlata tin apiana khole tuya po ni lo ramdang de ya oma anram culture le sa khobon ti po kha adan thole rahula chu a thaber ni tora be se ani reng thosi awangin aril rolama ngongna satak anei phani in asoya amai ro chu ti pal thil thuwa tol thana ni tur kha chuan rahul tol tha dan le annoa ache zui dan te kha a fil fai ma ma a tin rawang ada tha dan te building CCTV a langmi alawa nikitai building atanga a chho pui dan te tol tha na hnu ma ati file bek dan te le thil thleng tu ma a shil du lo dana te tin eng thil ma thleng lo ang maya aum dan pa ngai anga aum chun zom the dana te khan jury te chuan ro man lok lawa tol tha na tia an soi chu an ring chia lo ta boka te chuan jury te chuan ni hni zet an soi khom hnuwa rahul khe sungchanga chuan thutluk na chu an siam theita a chuta chuan rahul chu an pona song a chuan thiam lo chantir ni in first degree murder case an order ta a chu mai ba ka mishing rawang phum bo thu boite police en chuina ti boya tile tildang tam taka te po thiam lo chantir ani boka te chuan rahul chu adam chunga tang torati ani ba ka parol po a chuak thei to lo tora shimni in a case po hi ngai to thatle thei to lo tora kharsui ani ta bok ani heti lai me khian court house pona chuan nikita varma ipa
Mr. Verma chuan kotin an thutluk na siam de chu lo soin thil eng emata chu a soita boka chunga athu soya chuan a fanoni ke te chungchang chaw chaw soilavin foina thole thu thatak tak te a soya tin me chetei rol tak tak te annu le paten mi zongzong chunga polai taka omtora an cha thin thote fil tak le biak nuam tak ni tura an ti thin thote a soya ma se chunga chuan nuam lo an te chungchung po in annu le patena an ti lui tla ta wangin an hmel shat lo le an ngai nat lo zong tak te po biak lui tir an ni thin thote a soya chumi wan chuan me chetam tak ten an hmel shat atang te nge hian van doina chu an tok ta chena chumi wan chuan no le pa te po in fateril ro hria thiam pui tak hian om thiam se thil te tham te te atang hian thil lian tham zok le thalo zok hi alo thleng thena ni ti hi shereng sela an fano te himna atan hian an thei top chharo se ti in a soi bok ani heti lai me khian Mina Chopra e Nikitai chenom no le a thian no ni bok chuan National South Asia magazine a thu zia a publish a chuan a thu pui chu she said no but it was not enough ti ni a chu article zia chuan Mina e chuan midang te chunga tha chhoa polai taka biaka wanga thilpui tak a thlen thei dan te engma soidu lo na phena hian thu in thup tam tak aum thin dan ti le chungkwa angmaya kan ente po ina kan chunga thil thalo tak an lo ti thei zia te asoya tin thil hlo thon om tak chu mindu saktu te emo kan chung ko jingami an ni ve emo kan ti awanga kan ngai tha kan hmo lo der awanga a hnuwa boina na sa jok a thlen thei dan te chu asoya tin mi nai article ti chho hi Indian American Forum a chuan alar ema WhatsApp group shanga te po an soina sa hle bok ani te chuan nikite chena apartment kha arwak ta deu renga in nei to chuan Verma chungkwa te chu in biak rim na te nei puin engma choilawa ti top chu a phal sak ta boka te chuan hemi hnu a hian nikitai apartment no chu lorwak rengin in lo do zong to ten an han en chuan an du lo le thena a then chuan room ate lu tok ti te a an soiba ka then khat ve thung chuan engma chu an ron sei chun zom to ngai lo bok ani te chuan Rahul a po kha ton thleng hian lung ina alatang renga tu ma hne na interview ani to lo ba ka a case po kha ngai to thatle din na po kha a thelu to lawa chu mai ba ka a top thleng khan thil thlen dan dik ta kha ala soi du lo ba ka nikitai a tha chan kha ati palwang ani ti ba kha a soi du to lo bok ani